Episode hmasa kan hmuh ang khan Poison Girl chu Ice River Valley miten an zawng a. Poison Girl hian full poison body a nei tih thuthang a awm avangin a awmna hriattir thei hnenah lawmman tha tak an pek tur thu banga poster an tarah chuan a inziak a. Sawian pawh chu lai hmunah chuan a lo thleng a, wanted poster chu a la thla a, chung lai mite chuan a pawt thla ngawt mai an hmuh chuan mak an ti hle a. Mahse, Sawian chakna chu an hre thei a, an hlau hle bawk. Chutah Sawian chuan mi pakhat hnenah, Khawpui chhungah hian ia family hi khawiah nge an awm tih min hrilh thei angem a ti a. Mi pakhat chuan, Kawngpui vei lamah kal zel la, khawpui chhunga insak sang ber i hmu ang a, chu chu ia family te awmna a ni a ti a. Tichuan, Ia family te awmna a lo lang a, Zinlan chu an elder te hnena tanpuina dil turin a lo thleng tawh a ni. Mahse, Ia family elder te chuan thil dang an lo sawi a, Piltawara an dinhmun an vawn reng theih nan Kau family a mi pasal a neih tir an duh a. Ia family a first elder chuan thinrim takin, Inneihna chungchang kan sawi apiangin nangma duh danin i che fo mai a ti a. Zinlan chuan, Eng thil pawh thleng se, Ka family a mi kha misual kha ka nei ngai lovang a ti a, an family kha misual pawisak nei lo an ni a, an ni hnenah awm tur khan min duh a mi? Chutiang thil buaipui hman ka ni lo, tunah hian thil hmanhmawh thlak tak a awm a, Poison Girl nunna chu dinhmun hlauhawmah tunah hian a awm mek a, chuvang chuan First Elder amah tanpui turin ka rualin min pui tur tir rawh a ti a, Fourth Elder chu a lo thinrim hle a, chutiang thu ho mai mai sawi suh. Kau family mi pasala i nei lo anih chuan engtin nge family ropui panga zinga buaina ata kan family hi kan chhan chhuah thei ang? Kau family te nena inzawmna neih hi kan ngaih pawimawh ber a ni. Hmeichhe dang nunna emaw a harsatna tawh lam buaipui hman kan ni lo a ti a. Zinlan chu a thinrim em em a, Poison girl hi pawn lam mi ah i ngai em ni? Ka unau nu ah ka ngai a, ka bulah awm lo se chuan ka thi tawh ang. A hma kha chuan ka chhungte Min hmangaih em em tu te in ni vekin ka ngai thin. In laka tang hetiang thil hi ka beisei hauh lo. Ming that duhin hmanrua min hman in tum mai a ni a ti a. Chu chu a hriat chuan First Elder chu a lungawi lo hle a, a aura chu a thlah a. I tawng tam lutuk a ti a. Mahse a inbengdai leh deuh a, kan family hian min puitute chungah lawmthu kan sawi fo thin. Mahse a hmasain inneihna chungchang hi i ching fel phawt ang u. Chumi hnuah chuan thil dang eng pawh kan sawi thei ang a ti a. Zinlan chu a nui a, Eng thil pawh thleng se, Kau familia mi Kau Dan nen kan innei ngai lo vang. Poison Girl chhan chhuak tura min puih loh chuan keimah ngeiin kawng ka zawng ang a ti a. Chhuah a tum a. Fourth Elder chuan, Zianan Academia mi i sawi ve ziah tlangval kha zawn chhuah i tum em ni? Chu pa chu i ring lutuk a ni. I thiannu chhanchhuah kawngah hlawhtling thei mah se, kan family harsatna hi engti kawng mai min chinfel chak thei dawn lo. Piltawara seat kan humhim theih chungchang hi mi naran mai mai ina a chinfel theih thil a ni lo a ti a. A kawng a lo dang a, a vau nghal bawk. Vawiin hian helai hmun atang hian khawiah mah i kal dawn lo a ti a. Zinlan chuan a hlau hle a, mahse chutih lai chuan Sawian chu a lo thleng a. Dozong level a thlen hnu hian A beng hriatna chu a tha em em tawh a, engkim an sawi chu a hre vek a ni. Ani chuan, I chhungte tanpui hi ka duh lo, tih ring takin a rawn sawi a. Zinlan chuan Ian aw chu a hriat chuan a lawm hle a, rang takin pawnah a chhuak nghal. Zinlan chu Ian-a chuan Poison Girl poster chu a entir a, Eng thil nge thleng tih a zawt a. Zinlan chuan Ice River Valley miten Poison Girl chu man tumin an um zui tih a hrilh a. Sawian chuan anih chuan hun kan nei lo, rang takin a hnenah min hruai rawh a ti a. Zinlan chuan Poison Girl awmna hmun chu a hre chiang hle a, Sawian nen chuan chhuah nghal an tum a. Mahse, Fort Elder chuan an kawng chu a lo dang a, thinrim takin, Kan family-ah hetianga lo che tur hian tunge i nih? a ti. Sawian chuan muang changin a chhang a, Kei hi Sawian ka ni a, Zinlan senior ka ni bawk. Mahse, tunah hian thil hmanhmawh thlak tak ka buaipui tur a awm a, chuvang chuan Zinlan hi a rawn kal ve a ngai a ni, a ti a. Fort Elder chuan thinrim takin, Tlangval, i ramri i pel hret a ni. Zinlan hian pasal nei thuai dawn a, i hruai bo a rem kan ti hauh lo, tiin a chhang a. Zinlan chuan, Kau familia mi pasala neih ka duh lo, tih a sawi a. Sawian chuan chu inneihna chu a hnawl tih chiang taka a hriat chuan Fort Elder hnenah chuan, Zinlan hi ka junior a ni a, pasal neih a duh loh chuan Inia family zawng zawng pawhin. Nawr luih theihna an nei lo a ti a. Chu chu a hriat chuan Fourth Elder chu a thinrim zual hle a. I chapo reuhin kan family i zah lo hle mai. Vawiin hian Elder ka nihna angin zirlai kan zirtir ang che. I theihnghilh tawh ngai loh tur a ti a. A thil tih theihna chu activate a, Sawian chu a bei ta a. Sawian chuan Zinlan chu a nawr sawn a, a kut khat chauh hmangin awlsam zetin a kut chu a lo man sak a. Fourth Elder chu a bang ang hle. Sawian chuan muangchangin min zirtir chu i la duh em? Mahse, min zirtir turin theihna i nei lo a ti a. Chutah Elder kut chu a elh sak a. Ian-a chuan na tak mai hnek a tum a, mahse hnek fuh em chu a duh lo. A punch chakna nasa tak chuan a hnung lama lungte chu a ti keh sawm vek a, Elder chu a hlauthawng ngang mai. Chu tlangval lakah chuan a chak lo hle tih a hria a, a ding thei lo va, leiah a ṭhing ṭhi hnawk. Zinlan chuan Fourth Elder hi one star do zawng a ni a, mahse Sawian hian kum khat pawh tling lovah hetiang level hi a thleng thei a, a level pui ro roah a chak hle tih a hmu a. Chutih lai tak chuan Elder dang pathum chu an lo thleng a, First Elder chuan Sawian chu a en a, Zinlanin a sawi fo thin Sawian chu i ni em? Kan family-ah buaina i rawn siam a, Kan elder pakhat tih na ti tum a, tunah hian kan family hian harsatna lian tak dang tawk mah se hetiang thil hi kan ngawih bopui mai mai thei lo ang a ti a. Sawian chuan, Kei hi bei hmasa tu ka ni lo, in elder hian min bei hmasa a ni. Min fiah tum i nih chuan tunah hian hun khawh ralna hun ka nei lo, tiin a chhang a, chhuah a tum a. Mahse second elder leh third elder te chuan a kawng chu an lo dang a, anni chuan, Tlangval chuti maiin i chhuak dawn lo an ti a, an pahnih hian Sawian chu rang takin an attack ta a. Mahse a 3000 lightning movement hmangin Sawian chuan an beihna chu a lo bum a, a puppet chu a ko chhuak a. Puppet chuan rang takin a bei a, Elder pahnih chu nasa takin a sawi sa hrep a. Energy puak nasa tak chuan chulai hmun chu a luah khat hneh hle a. Sawian chuan Zindan chu humhim turin a hma a rawn ding a, First Elder chuan puppet chu dojong level-ah a awm tih a hmuh chuan a mang ang hle a, Elder pahnihte hian hliamna tak an tuar a ni. Sawian chuan First Elder hnenah, Hun khawh ralna hun ka nei lo. Min dan i tum ṭal a nih chuan in Elder te hian hliamna leh zual an tuar ang a ti a, Zindan leh a puppet nen chuan chu hmun chu an chhuahsan ta a ni. Fourth Elder chuan First Elder hnenah, Engtin nge ni ang? Kan um zui dawn em? a ti a. First Elder chuan, Um zui an ngai lo, kal tir a u. He tlangval hi kan family tan mi pawimawh tak a la ni mai thei, tiin a chhang a. Tichuan, Ian-a chu Zinlan nen Poison Girl awmna lam panin an kal zel a. An inthen hnuah thil thleng zawng zawng chu a hrilh ta a. Ani chuan, Wormhole atanga an inthen hnuah, Poison Girl leh Zi an te nen hmun hrang hrangah kan zawng che a, Pure City kan thlen theih nan thla tam tak kan hmang a ni. Misual thenkhat kan beih lai chuan Poison Girl Awful Poison Body chu a rawn puak darh a. Hetianga buaina thuk takah hian kan tlu ang tih kan ngaihtuah ngai lo. A Poison Body chanchin chu mi in an hre darh ta a, rang takin Ice River Valley a mite chuan amah man a, a thil tih theihna hman tangkai an duh avangin min rawn um zui ta a ni a ti a. Sawian chuan Ice River Valley hi Central Plains-ah sek ropui pathum zinga mi an ni em a ti a. Zinlan chuan, Ni e, an sual hle bawk. Min rawn um zui zel a. Poison Girl chuan ka chhungte hnena him taka ka kir leh theih nan min um zuitute chu hmun dangah a hruai bo ta a ni. Poison Girl hnenah chuan, Pui tur chein kan elder te ka rawn hruai ang tiin ka lo thiam tawh a ni. Mahse, kan family elder ten an duh loh avangin Nangmah zawng tura lo kal ka tum a ni a ti a. Zinlan hian Luaseng lam a panpui a, hetih lai mek hian Luasengah Ice River Valley a mi Elder pakhat nen Poison Girl chu an lo inbei mek a ni. Tichuan Sawian chuan Zian a hre chhuak a, Zian chu Poison Girl bulah a la awm em a ti a. Zinlan chuan Central Plains kan thlen hnu rei vak lovah Zian chu a chenna inah a kir leh a, thil mak tak a hriat thu leh a kir leh a ngai tih sawiin lehkha min hnutchhiah a, chuta tang chuan a chanchin kan hre tawh lo tiin a chhang a. Sawian chuan, Zian hi mi mak tak chu a ni. Kei leh Zianan Academia kan elder point a nihna dik tak hi kan hre thei lo. Thil amah ah hian inthup chu a awm ngei a ni a ti a. In lama haw tih hian enge a sawi tum ni? Khawiah tak kal ang maw? a ti a. Tichuan, Zian chungchang chu nakinah kan sawi leh ang. Tunah chuan Poison Girl chu kan puih vat zawk a ngai tiin an pahnih chuan hmanhmawh leh zualin an thlawk a. A hnu rei vak lovah chuan Luaseng an thleng ta a, Sawian chuan chulai hmun chu hlauhawm hlein a hria a, khawi hmunah pawh poison gas a awm. Mahse poison girl hi poison master a nih tawh avangin hei hian amahah nghawng a nei dawn lo tih a sawi a. Mahse engtin nge hetiang hmun zau takah hian poison girl hi kan hmuh ang? Zinlan chuan thil lungte takte pakhat red thlawk thei chu a phawrh chhuak a. Hei hi poison hunting red a ni a, poison girl chuan min pe a, a puihna in kan hmu thei ang a ti a. Poison hunting red chuan poison girl poison aura chu a hre tan a, a lam pan chuan a kal nghal a. Sawian chuan Zinlan hnenah, I zui thuai ang, a ti a, an pahnih chuan hmanhmawh takin an zui nghal a. Chutih lai chuan Luasengah poison girl kan hmu a, Ice River Valley Elder Bing Yun-a'n nasa takin a bei mek a ni. Amah leh amah inveng chungin tlan chhuah a tum a. Bing Yun hi Six Star do zawng nih avangin Poison Girl tan tlan bosan a harsa hle. Bing Yun chuan a beih chhunzawm zel avang chuan a tlan chhuah theih loh phah a ni. Chuvang chuan Poison Girl chuan a bei let ta a. Bing Yun hian ice sword tam tak a siam a, chumi hmang chuan a bei ta a. Chu chu a hmuh chuan Poison Girl chu a buai deuh a, mahse ice sword te chu a lo bum a. Ice sword dangin an rawn beih zui zel avang chuan a kutin a block ta a. Mahse Bing Yun chuan slash tam tak hmangin a beih chhunzawm zel a. Poison Girl chuan a lo bum ve zel thung. Tichuan, Bing Yun chuan Ice Flame Power hmangin Palm Attack chak tak a chhuah ta a ni. Poison Girl chuan a chakna zawng zawng hmangin attack chu a block ta a. Poison Girl chuan a chak lo chho zel chung pawhin a bansan duh lo a. Chu chu a hmuh chuan Bing Yun chuan fing takin Ice Aura chu a taksa a luh tir ta a. Hei hian Poison Girl chu a ti hlauthawng hle a. Mahse Four Star do zawng chauh a nih avangin a beihna chu a dang thei lo. Hliam tuar chungin leiah a tla ta a. Poison Girl chuan tlan chhuahna tur kawng a zawn vat a ngai niin a ngai a. Mahse chutih lai tak chuan Ice River Valley atang Elder pahnih dang An zirlaite nen an rawn thlen belh leh. Poison Gah chuan a poison power chu activate a tum ta a, mahse a chhungrilah na a nei tlat. A chhan chu Bing Yun-a ice aura chu a taksa a lut tawh a, a cell te chu a freeze chhunzawm zel vang a ni. A taksa chu a vawt zual sauh sauh a, a chau hle bawk. Poison Gah chuan a chungah eng thil nge a tih tih a zawt a. Elder Bing Yun chuan a taksa chu Ice Lord Power in a nghawng thu a hrilh a, an Sect Master tih loh chuan a ti dam thei lo, chuvangin mi zui a ngai ang a ti a. A zui loh chuan thla khat chhungin Ice Energy la awm chuan a cell zawng zawng chu a freeze vek dawn tiin a vau a. Poison Girl chuan thinrim takin a thusawi bengchheng tak ti tawpa ngawi turin a ti. Ice River Valley a mite chu a hmusit hle tih a sawi a, chu chu a hriat chuan Bing Yun chu a thinrim hle a, Ice River Valley ah chuan tharum hmangin a hruai dawn tho tho tih a sawi ve leh. A ice mist chu a theh darh a, ice shard tam tak a siam bawk. Chu chu a hmuh chuan Poison Girl chu a rilru a buai ru hle mai a. Bing Yun chuan ice shards hmangin a rawn bei a, mahse rang takin a lo bum leh a, a tlan chhe leh a. Mahse, Edzard te chuan an rawn um zui zel a, Elder Bing Yun chuan, Eng chin nge ka lakah i tlanchhiat thei ang tih hi han en ila, a ti a. A Edzard te chu a ti chak leh zual a. Edzard hmang chuan a hma lam leh hnung lam atang a bei ta a. Mahse Poison Girl chuan Poison Silt a siam a, a block thei ta a ni. Elder Bing Yun chuan a Ice Energy zawng zawng chu a la chhuak vek a, Portal a siam a, chuta tang chuan Ice Shards tam tak ti chhuak lehin Poison Girl chu a rawn bei leh ta a. Block turin Silt a siam a, mahse tunah chuan a chak lo hle tawh a ni. A chhunga Ice Aura chuan a soul power chu a ti tawp a, a shield siam pawh a chhe tan a, a chhiat rual chuan chak takin a tlan chhe leh nghal a. Bing Yun chu a lungawi lo hle, a chhan chu dinhmun chhe takah pawh Poison Girl chu a inpek duh loh vang a ni. Tichuan Ice River Valley atangin Elder Bing Fu chu a naute nen an lo thleng ta a. Elder Bing Yun chuan Poison Girl chu a tlan chhuah theih loh nan formation lo siam turin a hrilh a. Amahin Poison Girl chu um zuiin a bei leh ta a. Elder Bing Fu chuan Ice River Valley zirlaite hnenah chuan Ice Formation kan siam nghal ang a ti a, an vai chuan formation siam tumin an inbuatsaih nghal a. Bing Yun hian Poison Girl chu a tlan chhuah loh nana a beih lai hian Ice River Valley-a zirlai leh Elder te chuan an thil tih theihna chu an inzawm khawm a, Bing Yun leh Poison Girl chheh velah Ice Formation chu an activate tan ta a ni. Chu chu a hmuh chuan Poison Girl chuan he formation chhungah hian a tang a nih chuan tlan chhuah a harsa hle dawn tih a hre chiang hle a. Chuvangin beihlet chhunzawm loin formation atanga chhuah a tum ta zawk a. Mahse Elder Bing Ion chuan a rawn beih zel avang chuan beihlet mai loh chu tih theih a nei lo. Ice formation chu an siam zo thuai a, tunah chuan a chhuahna tur kawng pakhat mah a awm tawh lo. Elder Bing Ion chuan nui chungin, Nula, engtin nge i tih tak ang? I poison body i la hmang chhuak lo tih ka hria. Mahse chu pawh chu hmang la, ka lakah chuan i la chak lo lutuk a ti a. Poison Girl chuan, Putar, ka poison power hmuh i duh chuan chu i duhthusam chu ka hmuh tir ngei ang che, tiin a chhang a. Chumi hnuah chuan a poison body activate a tum ta a, chu chu a hmuh chuan Elder Bing Yun chu rang takin a tlan phei a. Poison Girl chu tihtawp tumin a bei ta a. Chutih lai tak chuan Sawian chu a rawn thleng ta a, a ruler rit tak chu formation lam pan chuan a rawn thlawk a. An formation siam chu a rawn su tlang zawk mai. Elder Bing Yun chu ruler chuan a rawn su a, ani chuan a dang thei lo. Hla takah a tla thla ta a, formation pawh chu a chhe vek. Poison Girl chu a chauh em avang chuan leiah a tla a. Mahse Sawian chuan a lo man a. Sawian chuan, A pawi hle mai, ka rawn thleng tlai deuh a ni, a ti a. Poison Girl chuan Sawian a hmuh chuan a lawm hle a. Chutih lai tak chuan Zinlan pawh a lo thleng a. Poison Girl hnenah chuan, Unaunu, engei a ni tha em? a ti a. Poison Girl chuan a chhang a, hliam tlem te chauh a nei tih a hrilh. Rei vak lovah chuan Ice River Valley Elder leh an zirlai zawng zawng chu an lo thleng ta a. Elder Bing Yun chuan, Sawian chu en a, One Star do zawng mai mai i ni a, engtin nge Ice River Valley Elder i beih ngam ang? Rei lo te ah i thil tih hi i inchhir ang a, khawngaihna lantir turin min ngen ngei ang a ti a. Chutah Elder Bing Fu hnenah chuan, He tlangval hi i kutah ka dah ang, kal la, sawp hrep ang che a ti a. Elder Bing Fu chuan nui chungin Ice Spear chu a rawn phawrh chhuak ta a. Ani chuan, Lungngai suh he tlangval hi thih chak ngawih ngawih in kan siam ange a ti a. Tichuan rang takin Sawian lam chu a rawn pan ta a. Poison Girl chu a hlauthawng hle mai a, Sawian hmaah chuan a ding a, Ian-a te chu venhim a tum. Tlan chhuak turin a hrilh a, beih let tumin a inbuatsaih nghal bawk. Mahse Sawian chuan hahdam turin a ti a, Hetah hian ka awm chhung chuan tumahin an ti na lo ang che, tiin a tiam a. Chutah a heavy ruler chu a la chhuak a, Bingfu attack chu a lo block ta a. One star do zawng chauh ni mah se Sawian hi Elder beihna tuar thei tur khawpin a la chak hle. An pahnih inkarah inbeihna nasa tak a intan a, an inbeihna avang chuan a chheh velah pawh crack a lo awm a. Poison Girl chuan Sawian chu a ngaihtuah hle a, chutih lai chuan Elder Bing Yun chuan a thil tih theihna chu a activate a, Tun tumah hian engtin nge i tlan chhuah theih tih kan en ang a ti a. Blade lian zet a la chhuak a, Poison Girl chu a vawm ta a. Poison Girl chuan Zinlan hnenah kalsawn thuai rawh a ti a. Blade chuan chak takin a rawn pan a, mahse an bum thei hlauh. Poison Girl chu chung lamah a thlawk chho a. Mahse Blade chuan chak takin a hnung lamah a zui zel a, chak takin Poison Girl chuan a lo bum ve zel bawk. Chu chu a hmuh chuan Elder Bing Yun chuan a Blade chakna chu a ti pung leh zual a, chak leh zualin a um zui tir ta a. A bum thei tawh lo tih a hriat chuan Poison Girl chuan a chakna hmangin block a tum ta a. Hetih lai hian Sawian chuan Elder Bingfu chu a lo la bei reng a. Poison Girl lam chu a hawi a, Poison Girl dinhmun hlawhawmzia a hriat chuan a ngaihtuah zual sauh a. A chhan chu amah chauhin Blade chu a dang thei dawn lo. Ice Aura in a cells te a freeze avang khan Poison Girl chu a chak lo zual sauh sauh a. Poison Girl in a Blade a danna chu a chhe ta vek mai. A nun tawpna tur ang maiin a hria a. Mahse chutih lai tak chuan Sawian chuan a Demon Puppet chu a tir ta a ni. Puppet chuan rang takin Blade chu a rawn dang a. A hnek darh vek. Chumi hnuah Sawian chuan a 3000 Lightning Movement technique hmangin Bing Fu a beihna atang chuan rang takin a inthiar fihlim nghal a, Poison Gulf lam chu a pan nghal. Elder te hnenah, Heti lai hmunah hian eng thil pawh thleng se, ka thiannu hi tuman in khawih lo ang, a ti a. Elder te chu Sawian lakah chuan an thinrim hle a. Tichuan, Sawian chuan a Heavenly Earth Puppet chu Bing Yun bei turin thu a pe ta a. Bing Yun chu bei let turin a lo inbuatsaih a, Ice Barrier a siam a. Mahse, Puppet hian Fist Attack chak tak a nei a, Ice Formation chu a ti chhia a, na takin lungpui khu rum rum khawpin a hnek a. Bing Yun chu rawn tho chhuakin a kut te chu a khur tan a. Chutih lai tak chuan Puppet chuan a rawn bei leh a, mahse a tlan chhi a, Puppet chuan a um zui zel. Beih let tumin Bing Yun chu a hawi let a, Puppet chu na takin a hnek let a, mahse Puppet chuan na a hriat theih loh avangin a buai phah eih lo. Bing Yun chu a hlauthawng a, a lungawi lo hle bawk. Puppet chuan a rawn bei leh nghal a, a thiante Elder Bing Fu leh Binghe te hnenah chuan, Eng nge in en reng? Khu pa khu that rawh u. Puppet control tu pa khu a ti a. A sawi tum chu an hrethiam a. Chutih lai chuan Poison Gah chu a lu a hai tan a. A chak lo zual sauh bawk. Zinlan chuan a lo ngaihven thuai a. Poison Gah chuan Ian-a hnenah, Ka beihpui ang che, nangmah chauhin i hmachhawn vek thei lovang a ti a. Sawian chuan a tawng thlamuan a, Lungai suh. Anmahni chu ka bei let thei em em ang, i ngaihtuah a ngai lo ang. Hahdam tak khan lo awm rawh a ti a. Tichuan Zinlan lam chu a hawi a, a chawlh hahdam theih nan i puih a ngai a ni a ti a. Zinlan chuan a hrethiam a, Zinlan chuan Poison Girl chu inbeihna hmun atang chuan a hruai chhuak ta a. Bingfu chuan, He tlangval hi a a a ni, a lo ti. A thiante zinga pakhat hnenah chuan, I naute zawng zawng hruai la, Poison-ka leh Zinlan te chu man nghal rawh u. An tlan chhuak tur a ni lo. He tlangval hi chu keiman ka lo buaipui ang, a ti a. Elder He leh a naute chuan rang takin Poison Girl te chu um zui an tum ta a. Elder Bing Fu chuan Sawian a hnenah, Tunah chuan serious takin ka bei ang che. Eng thiam thil nge i neih tih hi han en ila tih pah chuan a fei chu Sawian lamah chuan chak zetin a khawh phei a. Mahse Sawian chuan mawi takin a lo bum. Elder Bingfu chuan Ian-a chu a rawn pan nghal a, mahse chutih lai tak chuan Yao Tianhua chu a rawn chhuak hlawl mai. Tianhua chuan Elder a tekna chu a lo bum a, Elder Bingfu chu a hmaiah na lutukin a beng thle sawk mai. Poison Girl te pawh chu Jinlan nen an rawn kir leh a, a chhan chu Sawian an ngaihtuah em vang a ni. Elder Binghe chuan Master Tianhua a hmuh chuan mak tih hmel takin a lo thlir a. Tichuan Master Tianhua chuan Sawian chu a hau a, Tlangval, he putar hi bum leh i tum em ni? Inbeihna atan min hman tangkai i tum leh a ni maw? a ti a. Sawian chuan, Master, min ngaidam rawh. Mahse, ka thiannu hian hliamna tak a tuar a. I tanpuina ka mamawh a ni, tiin a chhang a. Poison Girl dinhmun a hmuh chuan Master Tianhua chuan a rem ti ta a. Tianhua beihna avang khan Bingfu chuan hliamna tak a tuar a. Tianhua chuan a power chu activate a, a aura chu a chhuah ta a. Elder Bingfu chuan a hlau hle a. Tianhua chu soul body chauh ni mah se A-star dozong level ah a awm tih a hria. Chutih lai chuan Elder Bing Ion chu Sawian a puppet in a la bei zui zel a. Puppet chuan a ti buai hneh hle. Bingfu chuan Tianhua chu a lam atang turin thlem a tum a. Zah takin Senior hmelma ah min ngai suh. He inbeihna ah hian Ice River Valley i puih chuan lawmman hlu tak kan pe ang che. He buaina nen hian inzawmna i nei lo a, chuvangin min pui dawn lo anih chuan lo inrawlh lo hram rawh a ti a. Mahse Tianhua chuan a nuih zat a. A chhang a, Ice River Valley te hi Ka tanna lam min thlak tir thei khawp a thil ti thei in ni em? In theihna chu kan en chhin ang chu le tih pah chuan bei turin hma lam pan nghal a, Bingfu chuan engtin mah a ti let thei lo. Elder Binghe chuan chung zawng zawng chu a naute nen chuan an lo thlir reng a. An mang ang hle bawk. Elder senior pahnihte chu an chak lo hle a, an thi mai ang tih a hlau hle. Elder Bing Yun chuan Elder He hnenah, Engvangin nge in din mai mai? Khu tlangval khu that vat reuh u. A thih chuan kan buaina hi kan ching fel thei a ni mai a ti a. Sawian chuan Poison Girl hnenah, Lo hahdam la, tikhan lo thlir tawp rawh u a ti a. A 3000 Lightning Illusionary Body technique hmangin Elder Bing He leh Ice River Valley zirlai dangte beih nan clone a siam ta a. Poison Girl chuan kum khat pawh tling lova Sawian a chak tawh zia a hmuh chuan mak a ti hle. Sawian chuan a ruler chu a keng a, Bing He chu a bei ta a. Bing He chuan a claw weapon chu a activate a. Chutih lai chuan Sawian-a clone chuan zirlaite chu a bei ve bawk. Tichuan Sawian leh Binghe te pawh chu an in-fight tan ta a. Binghe hi two star do zawng a ni a, mahse Sawian atan chuan beih harsa a ni lo. 3000 Lightning Movement hmangin Sawian chuan Binghe-a'n a khawih theih loh khawpa rangin a bei a. Sawian chuan Binghe hand claw weapon chu a man a, Heavenly Flame hmangin a ti chhe ta a ni. Binghe chuan Sawian hian Heavenly Flame a nei tih a hmuh chuan a mang ang hle a. Sawian chuan, Heavenly Flame kha i hmu maw? Tunah hian i thi ang tih pah chuan Heavenly Flame hmangin fist attack chak tak a pe a, Binghe chu leiah a tlu thla ta a ni. Binghe chu a chau hle a, Sawian chuan a attack chhunzawm leh a, a hliam belh zel bawk. Mahse, Binghe chuan a tawpsan duh bik lo. A tho leh a, Min zah lo hle mai, sazu te tak te chauh i ni a ti. Chumi hnuah Ice River Valley secret technique chu activate a, a bula ice energy zawng zawng chu a la khawm ta a. Hei hi Ice Python arm technique a ni a, chumi hmang chuan thinrim takin Ice Python lian tak lo chhuakin a bei let ta a ni. Mahse, Sawian chuan Tianhua zirtir Five Wheel Fire Lotus technique chu a activate ve leh a. Glaze Lotus Flame atanga siam Beast Flame Body chu a ko chhuak a. Ice Python in Sawian a sut hma chuan Beast Flame chuan a rawn dang ta a. Sawian a Beast Flame Body chakna avang hian awlsam takin Python chu a chhe ta a ni. Binghe taksa chuan na a ti hle a, chu thil thleng chu a ring thei lo. One star do zawng chauh i nia engtin nge hetiang khawpa thil ti thei i nih theih a ti. Sawian chuan a beast flame chu Binghe bei leh turin a tir a, hlauthawng takin Binghe chu tlan chhiat a tum a, mahse a tlan chhuak thei lo, leiah a tla a, Heavenly flame vang chuan a thi ta a ni. Sawian chu a bulah a rawn ding a, Ice River Valley a two star do zawng mai mai tan hneh theih ka ni lo a ti a. Tichuan he episode hi a tawp ta a ni. Tun tum chu tian kan ti leh lawk ang. Darkar 24 chhunga 2K like a tin a, subscriber 7.5K ah kan kai thei a nih chuan naktuk zanah kan dah leh ang a. Chutianga tan la thei apiang kha han tang leh ila. Tan tlan hian edit hi ninawm viau mah se kan phur phah ve thin a, comment lamah pawh rak leh nuai nuai ila a pawi re re lo. Episode la awm leh tur atan like comment share kha theihnghilh lo ila. La subscribe ve lo te pawhin min lo subscribe ve theuh dawn nia. Min lo en sak avangin lawmthu ka sawi e.